chak chuak production thlir tu zong zong le longai thlathin tu zong zong te in zawain chung pathian ven himna zara in lo dam tlan nge ka beisia chibai thachi kabuk vek a cheu Josepha thon thu ngai nom le zirtir nei thatak mai hi ilongai thladon te ang Abraham chuan fapa Isaka aneya Isaka chuan fapa Jacoba anei Jacoba chuan fa som le panni mipa nein ate berdottu atlum berdottu hi Josepha chu anita ani Josepha hi rakili Jacoba nupui mangai em fapa pakhat na kha ania Jacoba hian aduat le a anau Benjamina apian hian anu athihlo maya chuwang chuan Jacoba hian an unau chu angai to bikin a mangai bik em ani Josepha chu a fel em maya a unau dangte ang lo takin pathian ati em ani ti chu apai na mo wangin aduat ema a unau te thilti sual ero chu apabula asoi ve thin awangin a unau te chuan an ho ema tongkam tha in an bengai lova an tinom na thin khop mai ani chuti lai chuan mumang an nei tlat maya amumang chu a unau te bula asoya kamanga chuan kabu phal hi lo ding chuaka inbu phal te chuan chibayen bu kani an ti chu an lung oi lo zual so maya mumang dang an nei chun zom le zata chu mumanga chuan ni te tha te arsi te chuan chibai an lo buk thu amumang chu an chu in khomna emoni an sei chuak le peka chu thu bang chu na unau te lungni lo zia apa pon a muthiam khop mai boya taite keile inu te I unau te hian chibai kan han buk na tur che chu awamak om vele chui mu mangpo chu le ti in a han kam khat leka nima sela a tha te zinga pathian tri tak mai ania wang chuan beisena sang tak Josepha chunga chuan apa chuan anaya amumang a soipo chu aril ruin awong reng ani a ute po ran rol veng te in an chuaka an ram mut lai chuan Josepha chu apai na tirta a I ute chan chin wangai changla an ran rol te an damem an ma ni an damem vathli thlai ro le atia ti chuan a ute pro tor chuan sekem hun chu apan tawang wang maya a ute chu sekema chuan awang hung mai lowa mi tuem mo hne na ka ute ilo huem an tia an ni chuan a helai tlangwal rol ran veng tu te kha chuan do than lami panang un ti ni kha a han tia atia do than lam chu man mo em main apan tawang wang maya a ute ral khada changa an mu chuan ka ute u an tia an awa mangnaya alokal an mu chuan an huat na alo na sa to boka apa bula la kutan thak ngam silawa rama du to kan han soi sa thei tur chu an lom khop maya nek ila vel ila du to kin in soi sa teng o tia then khat chun correct bor chak ani so pa so ka ngei to te mai ni an tia ani ero chuan ute ngai ema ute na an lo welcome dan ero chu a che khop mai ani chuan ute bul hnai awa thlen chuan an rom han lo ang chuan an lo phur ta mak maya inge omzia ka u ko reven ka u te u inge thilom zia a han ti lai chuan khorkhurma an thak mi mai ni chuan cho anei sana cho ten ya an ki lai chuan median sumdong ho an local ai gupta ram pan tur kha so kan nau hi tha kan soila in ka u ina phal box silawa eng po ni sela ka u om chung lo boka tha le nek hrep ai chuan heng ho bula hin hral mak ila sum kan mu boka an han tin han soi ho chu thutuk nan siam rang kher mai Josepha po chu khor ma tang chuan an han la chuak thuaya Josepha in thilom zia an thlir chuan sala hralan tumani ti chu a haitlat lo ni aman te chuan hlan mol mola cheng som ni in tangka som ni in an hralani Josepha chu lungai khop maya ka u te u ka chunga hetiang hiti lo ram ro ka pa
kapa min ngai to lu tu kang atia chuan kanau po kha keman ko om lo te chuan in duat don si lowa kanau po ko ngai lu tu kania min ti lo ram ro u min shal lo ram ro u te u ti nang en loma nima sela a o te ero chuan chung angen na zong chu si sen set lukpon an ngai lo niang an phal mia mai ni reilawa chuan reubena ron thlenga khonge Josepha kha aron tia an lo nui zat vela Josepha chu mu turom to lo an han tia thilom zia an hria chuan apuan pot thlera engtine kan ti ta kang an tia korze moi kha hei kan lak sak thena hengte hi kan ti chianga chuan beram te kel te kan talanga dule chung thisina te chung han ta tanga kapa bula te chun kan soi me don lo an tia reubena tan po ti ngai na om to hek lo le chu tiang chuan apa nena chunan thun wa thlena hei if apa kor fol khani em an patia ko fu mangai chu ma thei lovin ran sa ten an pot som zota atia ti chuan asun ta ani Josepha ro chu ai gupta rama an hroi thlenga Jacob chu afa ten an bum chiang khop mai ani poin apa abuma apa isaka nena ifapa esavokani ti in apa abuma wang chuan ani po hi afaten anbum let chiang khop mai apa chunga thil alo ti sul ange in achunga po heng thil hi alo thleng ve ta ani Josepha chu asal zong na hmuna an han lilam lai chuan Potiphar hian aleita ani chu Josepha chu a huan en kol na te a leilet en kol na te a thing phuna te a thil ti apiang mai chu a moingil em maya akuta a en kol china piang chu a tha ina do in a thar hlok em vek mai ni ti Potiphar na mu chuan engkim mai akuta ada vek maya a chung ko le asum le pai zong te a en kol ti vek mai ani Josepha chu kumsum ni pasari mi vel ani ve towa tlangwal pa ngai tak alo ni ta a melte a tha in atlon tlai thakop mai a pi chuan a mutai em maya mutpui a chak zek tamai ani a pi chuan Josepha chu angai mel tatlat mai ani ngai mel kan ti chu mutpui chak zekin amel tina ani chu wang chuan Josepha chak na chu kai tho atuma atak sapeng tin reng mai te chu sexy theiang perin Josepha tan amang tan tatlat mai ani Josepha chuan a hai bik lova pathian po aw na sa le in karing ani he thila hian karil ro lo lang chu setena hian he Potiphar na pui hi nasatakin a hruaya chuti ro chuan pathian tharau thiang hlim ero chuan Josepha chu a chen chil ve mek bokani nasatakin apu omlo hlan chuan Josepha tluk ngei naturin Potiphar na pui chuan tran ala a Josephan a han mel zo poa ati sachak na ti thautur zong te in abeina sa hle ni omani ti chuan ruma ni khat phei chu min mot puiro ati top mai ni Josepha ro chuan pathian dulo zong ti a hrechiang khop maya lalpa ngai chuan uire na chu solten om tak ani a ataksa te chu diklo taka api chunga man atum lowa pathian chuan a thlir ti a hailo ani api chuan ruma chuan ko luta tu ma po anum lo hi ipi hi minti be dong sung che atini Josepha chuan kapi nilove a pathianin min muveka hetiang thil sulian takhi kati thelo wani a hantia api chuan min mapui ra maite nang anga tha hi kalam holovani a hanti vela Josepha chakna ti tho atum na sa hle maya
a in sum thelo khopia la achang na kai tho tum tlat mai a sil fen te phelsak atum lai chuan Josepha chuan ka pathian ma hetiang thil sual hi ka ti theilowani ti le chua arola piro chuan a sil fen chu a po thak saka Josepha tan chok chu a au chun zoma kha min pong sual tum saltlang valo chu kha a han ti a anin chevelami te po churong kal khom zung zunga Josepha po hi an man nge yang le apu Potiphar lo ho hun chu an ngak taran maya anu pui chuan alo thlen vele atangin Josepha chu a han hek ta zar maya hemi isal ran roi hiam min pong sual atumani aw vak lo phei la chuan kamol pho nge yang le a han ti a Potiphar thin ur thut chuan Josepha chu a han ena maro chu Josepha ero chu anun zipa ngai anun zimoi taknen khan alo tlat mai ti a mu chuan Josepha hanrin tel ngai na vak a hrelovani anu pui chuan anor sek awang le a hek thiam mawang chuan a thin te po an urve vaka Josepha chu tan in lama a khung ta a lal tan in lama ani a khung tak ni hemi tum hian Potiphar hian za he Josepha hi ring hlel sela chuan Josepha saltlang wal mai kha adam kho chuak hau lowang le nima sela Potiphar hian arin awangin arin hlel na ain arin na chu asan zok awangin zela hada ta zok ani ti po hi kan hriat thiam a thaviau ome tan in lama chuan samjik tuna suyangin ake te chu kolin antina a thir khai diat bunin a ta a alo tiang khan Josepha chuan hreom na dang bok chu machon le ta ani api ina a thlem lai khan api thlem na kha nar sela hetiang thil hi atong don ani ti po a hrevek ani api chuan a beile tanga ani salmai chuan engma soi thei don silawa ti po a hrevek chung hian hreom tam tak tuar huamin ti sachak na alo ne ta ani chu aro pui khop mai de ro hreom po machon hrelovin ati sachak na api kaltanga setana na abe na chu aman thiam tlat mai he pathian min mo hian eng thil suarma kati theilovani ti chu chela hroilo tu ani tatlat mai le pathian min mo uire na chu solten om tak ani ti le uire tu chu misual ve bok uire anga misual ani ti a hria mi in no chi zuar azoma apol chuan azom tu le no chi zuar po pathian min mo chuan pum khat anni khum ti bol ho po hi pathian du lo zong takani ti kan hriat angai ani Josepha chuan chung zong hre chung chuan pathian dan azoma tan in bang azut phata hial ani nima sela zel ho tu pa chuan anung changmoi zia alo muta a fel zia te a ril ru that lor zia te alo mu chuan chung tang ho zinga chuan a ho tua a hroi tua a han ruat le a anina a han en kol nuwa phei chuan tan in chunga po boina chuak lovin an hlim tlang thei hle mai ni nikhat chu tang thar pani anaya pakhat zok chu lal eitur chang pechin tu ni in pakhat zok chu lal in tur wain te pechin tu ani a zingkhat chu Josepha chuan ngui takin avo mu a engti ziange in ngui viau le tuk in chu le avati a anni chuan mumang kan nei tlatani an lo ti du na ni ti chuan wain sem tu chuan amumang chu a han soya Josepha chuan mumang thatak ani chu imumanga grape shui pengthum chuan nithum a en tira alo para alo ra ilova grape tuite isorang khan farotan wain te isem le dona
in na pa ngai hi thian pa ichil le don ani an ti a an hlim dun khel mai Josepha po chuan ti hian a han ti ve boka i chua hun chuan min hring ang che o ati ni atan na atanga chua zalen achak ve to hle mai ni a thian pakhat zok changsem tu pa chuan amumang aron soi ve ngal buan puana Josepha chuan imumanga imu changwar phong pathuma ichip chuan khan nithum bok en tira tuna tanga nithum china chuan itaksa chu sawaten an eino no don ani apoi hle mai faron ilu a choi sanga thina chuan ichunga thla azar don ani isa te chu chungleng sawaten an pet no don ani an ti top maya a hreom du hle ang tero chu pa chuan teu lo mai te po kha ativel mai thei misual tak mai ani wangin ti chuan nithum alo ni chuan tan in atang chuan wain sem tu chu azalen ta lalin na pek chu chunzom le theyang anron ti a chang siam tu ero chu thiam lo achang ani he pa he thil ti sol tu chu ni a dal thu pek anga khai hlum ngal tur ani ang anon ti mi maya an mumang a hril fi ang chuan a thleng dik chiang khop mai tin chu wain sem tu chuna na te han chunzom le china ero chuan Josepha tan inami chu a reng ta hau lo maya kum ni lai mai a rial nu po in Josepha chu a hre chang to reng lo ani faro chuan zan khat chu mumang mak tak mai a hmuwa chu mumanga chuan lui kama lo dinga lui atang chuan bong thousand zet mai pasari bong puite chun lo chuaka phai rong kara antla a en reng lai chuan chu lui atang vek chuan bong cher em mai bong pui cher lu tuk tak mai pasari khan lo chuak vele boka chung bong pui pasari cher zet por em te chuan chung bong thau em mai te chun ei zo ta nima sela an por pha lovin an mam pha reng lawan na por reng ani ti amwa a thang har ta ni e khai kamumang chu awamak ve antia maro chun mu hil le a amumang panina po chuan mak tak main bu kung khata hian vui sari alo penga vui sari tha em mai te chu no ra tu mai ni chu ti chuan a en reng lai chuan bu si thina a chem ro ri re bu si em te chuan chu bu kung tha em te chun anon ei zo le vek lai chu a han mu chun zum ta ni mak ati em maya thang hara he kamumang hi chu mumang satlian ni lo ve ati a atuka chuna mi thiam zong te hne na chuan mumang kanaya enge om ziani ang kamumang a chuan chu tiang khatiang chu ka hmu atu nge min han hril fia thei om antia an ngoi thap maya tu man a hril fia na om reng an hre si lo pathian atanga lo chuak ani a chu mumang hril fia thei na po chu an nei hek lo ani chutia amang ana lal a phi roi lai chuan a wain sem tu chuan olal ber i chia lo hi min ngai dam ram te keipo he kan nangai chel le tur le kan na chel ni tur te lama pathian in mumang min mu tir lai khan angai na ka hrelowa Josepha anti tan inami son engkim mai kan mumang chu hril fia changsem tu chunga thil lo thleng tur nen lam khana dik vekani kapu anti a chu vele chuan ani te chuan chu tlangwal chu voko chok ro khai anti a Josepha kautor chuan mi te atir thuaya Josepha chu lalro pui tak faro ma chuan aron in lan ta a zana chibai a han bu ka imumang chu khongai takin min hril ta che a han ti a lalpo chuan amumang chu a han soi ta a Josepha chuan mumang hril fi na te hi lalpa hne na tanga local ani reng asin
olal ber imu mang chu hetiang hi a hril fiana chu ani khang bong thau tak mai bong pui imu te kha kum that kum sari ho sak ton to kum alo en tira chu tiang bokin bu kung khata vui sari imu thazet zet te po khan kum sari kum that kum lo om tur hi a en tir ani chu tiang bokin olal ber bong cher tak tele bu si khi na a chem ro ri re te kha kum chiat kum tram kum lo thleng tur ve an ni a kum sari aw don ani a han ti ni ti chuan lal ber hna chuan chu kum sari kum that kum lo thleng tur da chuan lal ber hian arama bu thar zong mun nga thena mun khat mun soma thena mun ni tina ani chu 20% ani chu chung te chu lal chuan khom sela kum chiat kum tam kum lo thlen tur in buat saina ta na mang sela bu te chu atam thei ang per bu zema khung sela bu zem chu khotina mun tina siam ni thua sela ti chuan tam kum chu apal tlang thei do na ni tin lalber chuan heng zong boy pui tur hian mi fing tak rem hre tak mi pakhat ruat sela chu mi chuan heng zong hi en kolin kai hruai sela a that ka ring a han ti a lal per chuan amu mang an ngai to a hril fiana an ngai to chuan adik thap dona hriat na anei ta a pathian chuan lal ber thin lung a hne tlat mai lal khonbol zong te po chuan rem an lo ti hle maya lal ber chu ding ta hetiang pathian tharau chen na mi hring hi kalam mongai lo ve he josepha hian he na hiatin berang akuta hian engkim kada ngala voina tang chuan ka tha chang dol tu anianga ka dotalal ber ani to ang ti chuan heng zong en kol tur hian ka thunei na po ka hla ne ti pa in akut zungbun chu a phoya man lai chuan an kut zungbun te chu an sil ani ngala wangin chu thil chu josepha kuta chuan awa peta thlap mai joseph iwa tha tak em min chan chuak turin lal panarom tir chen hi a han ti a josepha hna chuan asir loka mai chemel thatak meile piannal anui moi tak mai on kho pui thiam Potiphar fano asena thi chu nupuya ape boka he asena thi hi on kho pui thiam fano ani na ang hian nula thiang hlim ni in nula duom tak mai ril ru thatak mai ani a josepha chu awawan de telul em tirao atira khan apunu pui minu khan a han thlem thina ni a tuna chuan pathian ina chan san tir khop mai nula thiang hlim le mel thatak mai chu apeta zo kani lalpana chungarin omte hi awa thei ngil lo telul em tirao asina thi chu nula tele tlerol mai chiate tan enton tur thatak ani nula virgin tlerol thiang hlim ani a pathianin apasal tur om tak apetop mai ani in nula thiang hlim na kha mi pasual le in sum thelo Potiphar nu puite ang laka te po in ven phim khur angai hle ani thiang hlim taka kan nun hi pathian du zong ani sia tu ma in kan nun hlui kan ko kir thei to silowa inun kha iuluk hle angai ani fiana nea thlemna ne boktu josepha chuan atopa chuan ara tui tak mai chu aseng khom ta teu maya nupui thatak mai le in le lo thatak te lal chuan apea
ram thatak te anei teu maya Josepha chu afingin ateima rem a hrehle boka ai gupta tongte po ama pian pui tong ang mein athiama tharau thiang hlim thilpek hlutak mai tong hret lo hret theina te kha adong tlat mai ani thada tak khan lo nung thin sela api te khalo wi re ta sela achan tur chu don ngam chi po ani ho lovang le ni khathil thu le ka prime minister ani ngal mak maya lalber chuan adu sakin aring em maya achung te zong le lal chung kwa zong chunga po Josepha chu thu nei na ape ngal mia bok ani chu Josepha chuan ai gupta ram te chu ahan fanga buda thatna turte check in lian pui sakna turte chu ahan ro man zunga kumsom thumlai mai hreom takin alo om thina chung zong te atorna te chuan chelna ape a chunga chelna te chuan finna na satak ape to sia chuwang chunani prime minister po hi ni khathil thuwa ahan chan thei mai ni finna tin reng le harsat na tam takara pathian ina cher hrem to Josepha kumsom thummi chu prime minister anita ani chu kumsom thummi prime minister dom tak mai chuan ro arela ro relna fong avona dik takin ro arela ti chuan ai gupta ram bu tharte chu amma kamak kin anthara atam ema antharna sat ema wang po chuan lal hne na 20% han chun po chu mi pui zong po chuan na anti hau lova lom tak main an chung vek ani an ho saton to a kum nga kum ruk kum sari alo vei phei chuan an ho sakna chu cher sen rual lo khopa ho sakna ani a Josepha po hian tui fin reta triau vutzat ang maya tam bu te chu a che khola Josepha chuan abu te chu a cher seng ta hau lo maya mizopa chiar mokta doi Bible chia Bible chetak luk le ding on Bible chetak tak a cher seng to lawa an bu chu phureng zan nge ti neng zan nge ti lampang kha cher sen rol ani silawa tui fin reta triawai vutzat ang maya tam chu bu a che khol thu mai ani bu an nga ton to a akum ret na a chuan maktak main leile thei rual lovin khwa lo kheng tana tu main len le thei talawa bu ei tur chu akum le tan an lo ngei tan ta kum khat an liama kum ni te an ni le chuan tram chu alo thleng ta reng mai le mitin mai chu faro ne nan kala bu min le tir te khai an ti a ani chuan Josepha Zephanat fania tia aming apwa sak ne na chuan kalturin mi puite chu ashila ai gupta chau tramat lalowa a chevel zong kanana te chuan nasatakin tram atlasia chung tram tlak awang chuan apa chung te po chuan eitur an nei talowa an mong ang tale maya ai gupta rama bu leitur a omti an han hriat ve le chuan apa chuan athil nei hlute la in kafa te o heti mai chuan kan thi mai done ai gupta chuan kalta ula bul zulei te u khai ti in atirta ani ai gupta raman thlen chuan bu leina tur a chuan Josepha alo thu pera ani chu Zephanat fania ti a mi zong in soya wang chuan Josepha ti reng an hre thei to silo anhena chuan bu leitur te an vadil ve ta ani Josepha chuan a unaute alo mo chuan rem hretak main sipaite a hwal tira heng mi te hi en thatu ini ati ta thut mai ni an nung chang hanom dan te chu tun ma ang khalani em ti chu zoin a en fia chaudon tanta ti chuan kapu chu tiang ani hleinem mi pakhat hrin kan ni a kan pa
Jacob fate kan ni e unaw som pani kan ni a asom le pakhatna ero chu a om to lova asom le pani na chu kapa bula a omani anti a Joseph a chuan en thatu in ni nge chu ati tatlat mai si a ti chuan heti hian ati a mi pakhat chau a chuakanga ani chu in pa nena chuan akalanga in tlumber in naw chu hawa hroi turani anti a ti chuan en thatu te a puin tanin lama chuan anda ta phiar maya nithum nia ero chuan Josepha chuan heti hian ti ula in nungang pathian ka tia wangin midik tak in ni chuan in unaw zinga pakhat hi phuarin a omanga midang zong chu in honga in bu leitenen hian in ho theyang amai ro chu en thatu te in ni lo ti ka hriat theinan in no pang per chu in on hroi to tur anianga he kami hren po hi chumi huna chuan ka chuange ti in an zinga tang chuan Simeon chu an hroi hranga an mulai ngei chuan an phuar ta ani an fatlum ber an naw no pang ber an on hroi le lo chuan Simeon po hi din mun thalo taka ding angin alantir ani chu ti chuan an unaw chuan an hota na maya butam takero chu an phur ho thunga apat wan na chu kan du to photanga apat chu na ngainom tak mai ilo ngai chang le don ania